wash me in His precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui ramri khamna thil awmze neilo vawn tlat kha i bansan ahun to voina chuan kan nuna ramri khamna chungchang kan zir ho dona ramri chungchang kan soi ho chuan thil ni na tur ang ani lo poizia kan soitel angai don ani kan zawai hian boina te naw neu kan nei veka kan nuna hian thil ni dan tur ang nilo kan siam that thei si lo kan nei thewin ka ring thil ani dan tur ang taka awm lo chuan boina thleng thina boina alo thlen to chuan ramri kham ahun to ti entirna alo ni chin ramri kham kan ti hian midang te laka tanga in lak shan tur ti na lam ani lova thil thalo tak ti na ruwa manatan po ahman the wangin kan film khurero angai hleni kan mishing puite hi kan thak danglam theilo china wangin kan in kara ramri kham dan kan thiam angaya atang puin bible thuwa changle pathiana changa ma ni in rin tok na kan nei lo chuan midang te nen kan in kara hian ramri kham dan kan thiam lo china pathianin ramri kham hi aphalani ti kan she thiam turani ramri kham tura hwai senna kan nei lo china midang te nen kan in kara nun dan tur tok kan thiam lo chin chumi wang chuan kan in lai chin a thil awmze nei lo kan buai puya kan vawn tlat thin pathian beturin biak in kan ron pana kan mangai te ne na kanin lai chin na ten nat na tam tak min pe ka wangin thinlung ke chia in pathian nen kan ron pan china ke nge po in ka chung kwa hum him ka du awangin ka theina zong in tran ka lawe a bible in ramri khamna chungchang min zirtir dan kan shiat lawa wangin miswal ni hlo te kan hlawa ramri fel taka khamhuna po kan ngam lo thina ni ka chung kwa ka hum him theinan thil awmze nei lo le tangkai me lo kha ka vawn tlata chu chuan kanun zong ati chiat pha lo chawani voin nia hian nangpo ikop pui nen boina nein itwar thei to lawani mai thei ke po in khatyang din mun kha kalo paltang ve to ani ti shil che ka duwa voina ka thu soi tur hian be se na thar ape nge che ka ringani thil dik lo le fel lo de upon ni se kan lo nun pui rei to lu tu ka wanga thil pa ngai ani ta emo kan ti mai te po om theya man kum khan ka unaw nu aranjina in chung bol ina in bol lain tuiluma chuak tha theilowa minron awin in tuilum na hi achia emni aron ti a ke chuan pon light kha kalo onang ti in ka chang maya a chan chu kan tuilum na mang tur khan kan in pon lam light kha on zel angai wangani ka unaw nu chuan siam that itum lo emni ti in min zota ke chuan pon light on na bula khan off su ti thoziak tar katum ni in ka changa thil ni dan tur ani lo ti ka shia a tuilum na le pon light on na inzom tlat kha thil ngai that thak lo takani electrician ka wasiam thattir atul ti po karil ru chuan a sherenga ma se siam tir ka tum reng lova khatiang khan kan local pui rei to lutuka ngaya kan lo nei to ani bible atanga inrin tok na kan nei theinan dik taka ramri kham chung chang hi kan soi ho don ani genesis bung khachang le tanga chang saria tin pathianin eng choena tha ati lea ti chuan pathianin eng le thim chu a thenta a tin pathianin eng chu chhun awwa thim chu zan awwa ti chuan tlai a oma jinglam aum boka ani khatni chu tin pathianin tuile tuin kara chuan borak zau tak omsela chu chuan tuile tuite chu thenro se ati a ti chuan pathianin borak zau tak chu asiama borak zau tak noya tui omtele borak zau tak chunga tui omte chu a thenta a chu tiang chu alonita a pathianin leilung ruang am adwan laia tang to hian fel fai takin ramri a kham ti kan mu theyang ramri kham hi ngai to na tha ti ani ringot lova pathian ngai to na ani ti kan hriat angai ani genesis bung ni chang som panga atanga chang som pariata lalpa pathian chuan mishing chu ashwaya huan en kolaveng turin huana chuan ada a lalpa pathian chuan mishing chu ashila huana thingra hi idu du I ei theyang achia acha theina thei ero hi chu ei tur anilo I ei phot chuan I ei ni in I thinge yang atia lalpa pathian chuan mishing ama maya a om hi tha atilove tranpui tu tur akopui om tak ka siam sakti ang atia pathian le mishing te in biak na bible kan hu masak ber chu pathian in mishing te tan aramri akham na thu hi ani ngun taka kan chiar chuan pathian in mishing te hne na huana theira te ei turin zalen na zau tak ape ti kan mu
kan pathian hian zalen na angai na a zalen na dik tak kan nei theina tur chuan ramri khamte dai pel lawa nun kan zir angaya pathian in ramri fel takin khamsak lo ta chela adama khan theira e tur le e lo tur athiar sang theidon lawa pathian in ramri a khamsaka wang chawin adama khan zalen takin engkim athiar sang theita ani huana theira zong zong khazalen takin an e theya ma se huan lai taka achia le athashia na theira ero e aphal lawa chu nge chu pathian ramri khamna masa per chu ani ama ero chu pathian in mishing te ta na ramri a khamsak chan chu an thatna tur adu wangani achia le atha shelawa rilu thiang lim taka an om kha pathian in adu bera mishing te jinga swal na le thil thalo kha lo thleng lo sela adu awangin kha theira kha e lo turin adu ani mishing te jinga swal na alo luta in tha mang na te nat na ti dam theilo tele sim theilo thil thalo tak tak kan chin dok lak te hi swala wanga lo om vek ani a chu swal chuan mishing te min wai ri thina chu swal la ka min chan him nan chuan pathian in eden huana adamatan ramri a kham sakani chu wangin fel taka ramri kham hian ra tha a chwa thina pathian po in tha ati hle ni ti kan hriata ke ni po in dik taka ramri kan kham thiam apoimo ani eden huana khat chuan dan zom tur pakhat chia kan neya chu chu adama ten an bo chia ta ka wangin mishing te nen ha swal alulu ta a swal omna muna chuan thil fello a om thina thil fello omna muna chuan boina lian tak alo thleng thin boina atamna muna chuan thupek le ramri kham atam pha thina bible a zol nei tele dan bu te kan en chuan eden huana ramri khamna pakhat chau kan mu an bo chia ta wangin khwa khena tam tak zom harsa tak tak alo chwa pha ta a swalna apuna wangin khwa kherna po apung ta ani pathianin ama mi ten ama an biakna mai cham an bot chaidan tura khan khwa kherna khau tak asiam saka mina zong tan mun thiang hlima pathian betura luwe kha rem lawani puithiam lal ber kha pathian biakna konga achan athadwa rwalin amo phurna asang ema thilati swal palpo in angong ator te kha ana viau chin mun thiang lim bera pathian ma a ain landon chuan ain wal 5 vek angaya puithiam kor fual abik ta ka siam a hak angai boka chutiang dan sang sang te chu zom lawa thil ati swal pal chuan atan thina ani theina le mo phurna ti thumal hi soishan theimi alo khopin ain zom tlat maya mitin mai hian theina le thiamna chin to kan nei thin entir nan sum le paya te hun le chakna te po kan nei dan chen ai nang lawang tlemte chau nei le tam tak nei kanom lain kan zawai mai hian thei top chin kan nei veka kan ma kan sial wang le kan du am wang ni mi alovin kan theina hi kan lo pot fan thei thin khop mai kan tlin tok le kan thei tok shem mi alovin engkim kan to na pianga kan lo in ham wai china top chin le chin tok nei velo pathian emo kan ni kan in ti thin kan ma kan siala wang ni mi alovin mishing kan ni wang chau zokin chin tok kan nei thina ni ti pom nga mangu mi tu emon ne na hian din hun sang le ro pui taka lu theina hun rem chang peta ila chu mi chuan chu tiang din hun sang ading tur chuan amo phurna lak thin danin tlin ta tlat si lo sela thil dik lo le boina tam jok thlen tu ani theya hetianga wang tak hian fel takaram ri kham kan ma mo thina ni mo phurna sang tak kan pek te khan an tlin lawa wangin na sa takin nor ta ila mishing ve tho an ni awangin an ngai tuana te kan thak dang lam sak theilawa boina na sa jok min thlen the ni kanin leichin na a thil thak dang lam ngai kan mu a keini chuan thak dang lam turin ma kan la ani mai the kan kopui te berin an lo du lawa an thei tlat lo chuan thil fel hlel le thalo tak alo lang chuak thina ni in thak dang lam tura kan du lutuk wang hian kan thiam dan angin ma kan la a ti luina mangin kan be thina ma se awmzia aneilo keima ni lam zo ka hian ramre momal taka kan kham apoimo ti kan hriat angai ani mani in thunun theina le in sum theina hi tharau ra ani a midang te laka danglam kan tuma kan hlo cham huna chu tharau ra chu alan chwa ahun tina ani mo phurna la nei mi alo ne na mo phurna sang tak kan pek thin te hi kan sim angaya an phak tok le an thei to ka chau be seina nei turin keima ni lam hi kanin thunun sok angaya keima ni lama ramri kan kham jok turani puitling chin to te chuan bank account kan nei vek karinga chu kan account na lu tur chuan password keima ni chawin kan hriat kan nei thewang password kan nei wang khan mani masia takle khongai na nei lo kan ni tina ani lo
kan beng account na khan manzo thei poisa kan neya mi zong zong in du tu huna an lak chwa thei turin da zalen ta ila reilo te a azo thwayanga ke ma ni lam chu engma nei lovin kan kot mayang chuwangin kan thil nei tam thamlo tak teka kan hum him theinan ke ma ni chawin kan share tur password kan nei china kan swal wang le midang chanpui kan du lo wang ni mya lovin kan thil nei ve chun chun te en kol tu tha kan ni theinan fing takin kan in veng china ni mishing te hian kan nuna thil sang sanga ero in ve na chang kan shelo china kan theina hian top chin nei ani awangin midang te kan nuna andin mun le omdan tura ramri kan khamthiam apoimo em ani entirna pakhat kan soi theyang mi tu emo in thil ti sak turin min nge na kan hun le theina in atlin loti kan sha ta wangin kan ri ru peng pakhat chuan ti lo turin min shila ma se chu chu kan lan chwa tir ngam lova kan ri ru ti kan du mi alo po kan lo ti sak le mai chin fel takaram ri kham mi le midang te ne na in lai china shisel nei tan chuan thiam takalo nar the ni a andu kan ti sak theilo na chan le kan ti sak theilo wanga poi kan ti thu te soin kan phamai tu na ni ril rudam lo le phur lo tak athil kan ti sak chuan keima ni lampuin phurit kanin phur pha china chu ai chuan kan ril ru dik tak kan lan chwa tir mai kha a tha ni mi puitlin kan ni chuan ma ni in soi fia na le in soi thiam na kan war lu tuk tur ani lawa min be sei tu teril ru ti nual kan hlo awanga kan theilo tur thu soirwala moi lo khopa in soi thiam hi atul berlo moi nai takin kan theilo thu soin kan lo nar mai turani entirna pakhat kan soile te ang kan thiane mo kan chung te nen biakina in khom turin kan in thurwal thina ahun taka thlen du ve ve ni si khan kan thlen du hun ainang lo thin pakhatin motor park na turle hanjing marvel na hun na tan in khom tran ma minute som ni vela lo thlena duwa pakhat jok la in khom thu soi ngai thlamana a thlen chuan ahun taka thleng a in ti ve tho mai the ahun taka thlen an ngai dan kha ainang miau lowa a thleng ma du deule thleng tlai jok po ni se an swal wang ni lovin an ngai dan ainang lo ve ani mai ma se in khom tura kaldun che an du chuan tu emo jok jok hian an ngai dan an thlak angai ti alang reng maya pakhat jok tan hian atlai pha zia na a thian kha kalsani mo thurwal puilo mai kha fin thlak angin langma se thil ti sheom tak ani nge yang ramri kham thiam lo chi tan chuan a thian tlai reng mai kha a thurwal pui zui zelanga biak ina a thut du na po changlovin a hnung lama a thut pha fo mai the hun engamo chen twar theima se tor theilo hun ala nei don ani chutiang a thil thalo puak chuak tur ve nan chuan ramri kham hi apoimo ema chu chuan thil diklo kan ti le kan ngai dan ni lo lai te soi chuak turin huai sen na le theina min pechina in khom na athurwal pui ne na khan in khom tlai adu lo thu te akal du hun te soi turin chakna anei pha anga aru kalung oilo na pai lovin hun lim om tak an mang don thei don ani kanin lai chin a hian mani in thunun chunga mo phurna kan hlen thiam apoimo ema midang te ti nat kan hlau lu tu ka wang le ramri kham kan ngam lo chuan atopa ke manin kan tuar le mai thina ni tun ma deuh khan ke ma chungchang thu hi kadai ria ka jiak thina phe khata chuan ka hlim lai le ka lom lai taka ka mi zia ka zia ka hlim lai chuan minun nem le ngil nei nanga tak midang chunga that chwa thin kani a chumi phek le lama chuan kalungai lai le ka thin rim lai chuan do theina tla cham tak mi zong zong te fung khir taka te thin le mi ui kop tak kani thu ka jiak boka he ka mi je pahnia hian midang ne na kanin lai chin na a khoi jok hinge kani du ti kha ka chian thei pha a keima nun nge ya khan ram ri fel takin ka khama a chalama ka omreng theinan chu thil chu ka hriat chu angaya rel ru fim tak puwa him taka ka om theinan te rel ru nge tak puwa ma ni ka in thunun theinan keima aram ri ka in kham sakhian min pui em ani lali suwa khan kan thian te ta na kan nun na hlan ngam aro pui zia min zirtira ama nge po in midang tan anun a hlan ani ama ero chu lali suwa kha awmze nei lo le hlok na tur omlowa crossa khen be ani lo ti kan hriat apoimo chan ro pui tak le thiang lim tak ane wang zokin anun na a hlan ani kum tam tak liam ta khan ka chung te hial scuba diving an tui pui tlat maya certificate nei tur khopa zir an chaka ke chuan tul ka ti lo hle a ka chung ten chak veu ma se ka phur pui lem lo ama ero chu an tum aru em awangin scuba diving zir tur chuan ka zui ve ta a classroom ma chuan engkim alapa ngai veka swimming pool le luite dewa kan hanti chin po in kan thiam ve khop mai
ma seni kha chu tui puilian taka ti chin turin kan chung ko in kanin buat saya lunga chuangin kan thuam fam kim nen kanin thuama kan phur ve khop maya kan dive master chuan kan ti dan tur te soin kan zir dan te chu min han shil nun thuaka tui chunga lu tur chuan kanin buat sai ta a ka chung te zong zong chuan kan zir dan ang che in an ti feka keima ber chu ka che buai ta a ka thuam no hak le ka khol man te chu ani tur angin a thok thei talowa tui chunga lu theilovin tuya chuan kalang tatlat maya chi ai lo turin ka infuya ka chung ti omna lama chuan hleu lu ve tumin ka in be ve a ma se ka kor chung lama chuan chunglama min pot chhotu om ang mai hian noi lama ka hleu thei der lo maya kan dive master chuan ka tal boy chu min ron mu a kalama aron hleu pa chuan tuipui ala hi chuan thau hi alang du khop mai ania aron ti a ka thau ema wanga tui chunga lut ve theilowa min ron pu chu kalom lo hle maya ani chu longa lutin kong shen ri tak hi ahan la a karina kan bel deuh chuan ka pil ve thei mai ring ani amai ro chu kong shen engemaw zat ka shen hnu po chuan kala pil thei chuang lova tuya chuan kalang thadu khop mai ka thei tup chua ka be hnuwa hnoi lama chuan ka hleu lut thlave ta a ka kelam chuan chunglam a kok vuwa chutiang lo chuan ka hleu ve thei mi aw lawani ka chung te ka zugzom ve hnu chuan pani te te in kanin then ranga kan du na lampanin kan hleu chuak ta a ke chu ka fanu pa ber nen kanin kopa chutia kan hleu son don lai tak chuan sanghalian em mai hi khoya tange mo chuan aron chuak thut maya ka fanu lu chu aron sut chora ke chu ka hlau thongin kamangang ngal em a ka chung te dang le dive master te ho chu kawa ina ani chuan engma thlenglo ang mai hian a thaveke an lo ti then maya ka du anga ka hleu that theilo awangin chu sanghalian chu alo let le anga ke hleu chak theilo ber chu min ron beyang ti ka hlau em a ka hlau ang nge chuan chu nga pui chu ron let le in kan lam anon pan ta ngut maya kan nai bera om ka fanu chu keima a in hum him na zongin ka chunga alona chu tiang che chuan ka chung te dang zong zong chu ka chung lama anon be ta fur maya chuta che chuan ka kong shen tel lo chuan tuya ol sam takin kalang chodon ti ka she chhuaka ka kong shen zong zong chu ka phelta a ti chuan ka chung te zong zong nen chung lama kan lang chhota dial mai ani lunga ka lu fel nuwa chuan kan dive master chu aron thleng chowa a mela chuan lung oi vak lo ti ka she thei ani chuan in phili boina chan kha in sha em ti in min ron mela ke chuan angai na ka shelo hle mai ani chuan ke dive master ber min en lawa khodang in hoidei wangin in hlau phili mai mai ni kha voi tam tak khatiang ha kan lo tong to a min en tlat ula chuan in boy lawang in veng me alawa khatiang chunglama chho thut kha thil hlawam tak ani jok ti in min shilta ani kan zirtir tu le kan pu ber laka kan bit kan lak son hian poi thui tak alo thleng thin ti kan shiat awa poimo em englai po akanin nga na tur le kan mit fuk na tur chu pathian chau hi ani in lai chi na te hi anom lai chuan nuam viau ma che hlim om lo hun na om thina in lai chi na shi sel tak nei tur te le midang te ne na kanin kara ram rifel taka kham thei tur hian chakna kan nei lo thina in thil nei te hum him in du lutuk na lama ramri kham in ngam lo ve fo thinang ti karing pathian in min pe thei reng ani ti kan shat lo wangin kan thil nei sa te kalsan kan phal lo thina masi kan pathian hi kan entlat apoimo pathian in engki masia a athua om tatla in khom na hmuna ama betura kal thul lola thushil tu te thu soi ngai tha in ramri kham na thu thatak tak te chia thin la chu chuan ati chak thinang che ramri kham na in atum ber chu keima ni that na le kan ni na dik tak hlo lowa midang te mangai hi ani lalpan malsom vek cheu ro se